ole ama sain chi bai vek ule tun ruma chuan kan WhatsApp kan bial nu emo kan bial pa in emo kan thian te in emo min hek sak nge sak lo ti a hriat thei dan le a log out dan le enge min hek sak na chan ti kha kan lo en howanga kan lo ngai thla ho don ani i bial nu in emo i bial pa in emo i WhatsApp kha alo hek sak che ni chuan a chan oma arin zo in iom lo ti na ni mei chhun zan zoma ani i hmangai na le i ngai sakna ilan kir fo ani chuan ngai tharo hetiang thil hi ati lo to pang i WhatsApp chu a hek sak lo to pang che amaro chu hetianga arin zo lowa i om reng don ani chuan i WhatsApp mei po du tok lowin i thin lung te nen lam ala hek sakang che ole i WhatsApp ai lu danga i chuanin hetila hian i lu dang ti chuanin WhatsApp web ta hian i lu dang ti chuanin ole log out from all device khu ti khuan alo mani chuan log out tura lo mani chuan mi in an hek sak che ti na ni mei chu wang chuan ta khan amula ama khan suk medanga log out ole ti khan ni log out ti na ni chu